Episode masa top lama khan yabu fan chu damlo omna ron lutin ati dam thei thu aron se ni kha chutia aron lu nu chuan no pang damlo pa chuan afapa ti dam sak tur chuan alo nge ngal chu vele yabu fan chuan no pang mar phu chu en fi in athiam thil ancient needle technique mang tur chuan ain pu cha le a ti chuan hriau engemaw za chu no pang taksa a chuan chhun burin reilo te a chuan a taksa tur omte chu a pai chu sak le theita no pang pa chu lom hle in yabu fan a hena chuan lom thu soi pa chuan a ming chu Mr. Dong ani thu a hril chulai muna lo omte chuan yabu fan kum no pang te ni si ina ancient medical technique alo thiam chu mak an ti mai pi alama pu nom an lo ti hle a Mr. Dong po chuan yabu fan chu a number dilin a fapa a chan himsak awang lom thu soinan a restaurant sak thar chu pek atum thu a soi bok heta tang hian Mr. Dong hi paho satak ani ti a hriat yabu fan pon hausak na lam kong a zo chhodon ni in alang Mr. Dong te pa fa an kalliam nu chuan director zau chuan no pangdam lo tam tak an la nei awang chuan tran pui tur chuan aron dil ngal no pangdam lo dang te an ti dam nu chuan director zau chuan ancient medical skills chu khoya tanga zir chuak nge ani chu azot ngal athuruk an hriat chu lo nan yabu fan chuan a master chu ancient medicine sek thla kal zelami ani thu sei president ma chuan lo ngai sang hle in a soi zo rual chuan an hospital a thok ve tur chuan a som ngal ma se yabu fan chuan anu enkol angai thu lo changin thil dang poimo jok boi pui tur nei thu a soi bok yabu fan chuan soi chun zom zelin no pang pahni ati dam tak te taksa a khan tur satlia mai ni lo evil aura a om thu hrilin he evil aura hian an taksa alu arei chuan an hriat na ati boi thei mai baka an taksa thlengin athunun thei thu a hril sin dot le lo langin tlangwal mel tha le hausa ti hriat tak mai ziang in tian chu pangpar keng hian a lo ding chuti lai chuan yabu fan motor sutu chin chu chu kha bi rupa ni om tak hian kong en mu mal lawaron kalin yabu fan chu aron su yabu fan chuan lo fiam zewin nang hi chuan min su thi ban san thei don lo ani hi alo ti chuan chin chu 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 alung oi lo hle mai chin chu chu chuan yabu fan chu abial pa anga lem chang tura aron ti chuan alo hril hai kher mai kha tlangwal hausa ziang alaka khan alo tlan chhia chuni in ziang a hian chin chu chu hi a chil hle in ma se alo hne thin em awangin big bausan atum alo ni ziang a chuan a hmu vele ron pan phei ngalin chin chu chu chuan yabu fan chu potnain abial pa ani thu chu alo hril ziang a chuan oi lo hle in ngai zong lem I thlang don ani pon hetiang mi pateng neng lutuk lo deuh hi thlang ta che an ti chuan yabu fan po in lung oi lo ti hriat taka lo chang let ve ngalin abial pa ani thu chu lo hril yabu fan hi ka hriat thiam pui viau mai keini po mi nabial nu son engtin nge adu thei jok le an lo ti hi chuan na ve du deuh mai sin ziang a chulung oi lo hle in yabu fan a hne na chuan I bank account na poisa 8 digit ling inei ve ami ti in husit urutak chuan a lo tong khuma chu mai baka ziang family house sak zong chu 100 million yen lai ani thu a soi bok ma se yabu fan chu a lo duai bik lo ziang a ke kor chu mutlang vekin a thil a lai chu awa phor saka damdoi tikhat
mi pa le mai chia tuidewa mut thei na thil ani ome zianga chu zak hle in ia bu fan chu van ne katum ma se ia bu fan chuan lo dangin akar deng dot khop chuan alo pet leng ta dor mai sin dot le chuan ia bu fan chu damdoi siam na ata na man chi thlai harp anti leitum chuan dor pakta chuan akal ma se leina tur poisa alo nei dei le si lo awang chuan dor ngak tu chuan chuak wat tur chuan a hril chuti lai chuan dor banga big screen a thil inziak chu hmufu in doctor pakhat hian man lai damdoi ancient medicine siam chhuah tumin a bol hlo tur pathum a hrekim lo alo ni chu mai baka a hria piang hnena ian makta duai khat pek a in tiam thu alo inziak bok ya bu fan chuan poisa amamo hle ti a in hria ancient doctor rawlua tu ani awangin atan chuan thilhar ani hau lo zo na chu chang tanin bol hlo tur pahnih a ziak man tia chuan dor ngak tu chuan a pen chu aron thu sak ngal mak mai damdoi lam expert tam tak pon an chan thei lo thu le ani ang mire thei phei chuan a hriat lo tur thu soin dor chu chu san wat tur chuan a hril le chuti lai tak chuan doctor kaw man lai damdoi siam chhuah tum tupa nge mai chu lo kalin eng thil nge thleng chu aron zot ngal dor ngak tu chuan ya bu fan chu mire thei buaina siam tuma alo pu ma se doctor kaw chuan ya bu fan a bol hlo pahnih lo zia a hmu chuan dor ngak tu chu beng hoi sokin ngai dam dil ngal tur chuan ati doctor kaw po chuan ya bu fan a laka chuan thupa choi ngalin damdoi bol hlo tur pathum na chu zia sak le sham tur chuan a ngen zui ma se ya bu fan chu alo in du ve tlat to zia tum lai taka a pen an lo lak sak thu soin midang zot zok tur chuan a hril kal an tum meu chuan doctor kaw chuan kal lo tur a ngenin dor ngak tu chu nasa taka a an khum hnuah ia bu fan a thil ron lei tum zong zong chu a thlona pengal vek tur chuan a hril ti chuan ia bu fan po chuan a thil ti theina hmang chuan bol hlo pathum na tur chu a zon chhun zom le ta a hmu hnu chuan ziak le in ancient medicine siam dan tur chu a kim ta doctor kaw po chuan ancient medicine lulutuk tak mai siam dan a nei awang chuan lom hle in ya bu fan a po chu ancient medicine master ron piang non le ani arin pha hial ani tikhan part 2 na chu lo top le ta part 1 en lo kan la omani chuan description a hian a link ka da min lo va en sak le don nia